Unaute u, kan tun hunah hian ram a dam lo a ni tiro maw? Ram a tlu mek a ni tiro. Hetah hian chhungkaw tin hi kan tluk hmasak vang a ni tih hi hriat chhuah a, harh chhuah a hun takzet a ni. Zakaia hnenah, Lo chhuh rawh inah ka thleng dawn e, Lal Isua'n a ti. I hnenah khan, i inah khan Lal Isua thlen a duh a ni. Pa ber, i dinna tlang sang atang leh i luhlulna atang khan chhuk thla rawh. He i Lal Pathian Lalram chu i inah khan a thlen hmasak loh chuan e, he kan hnam, kan ram hi a dam dawn lo va ni. Chuvangin, ram leh hnam kohhran inhnahna lungphum chu Kristian chhungkua a ni tih kan hria tiraw? Tichuan Kristian chhungkua a nih dawn chuan Krista ah a ni ngei ngei tur a ni a, Krista chu Lal ber a ni ngei ngei tur a ni tih kan hriat a pawimawh em em a ni. Tun hunah hian e, unaute u, building hi kan nei tha tual tual a tiro maw? Kan inchhawng a sang tual tual a ni tiro? In leh lo kan nei tha tial tial a ni mahsela, Chhungkaw nun erawh chu a pherh tial tial mai a nih hi. Kan mattress te kan dawnlawp te a chhah tial tial a ti lo maw? Nimahse, a kan sual nei a chhah tial tial thung niin a lang tlat mai a ni. A mang an thlak hle mai. Chanchin tha atangin Kraws thil tih theihna, Thlarau Thianghlim thil tih theihna atang lo chuan e, he kan hnam leh ram hi a dam dawn lo, chhungkua mimal tinah Pathian ram a thlen loh chuan tih hi kan hriat fiah van pawimawh tehlul em? Chuvang chuan Zakaia hnenah kan chhiar leh ngei lawk ang a, heti hian changkawh chuan Isua'n Zakaia chung thu a sawi a, Vawiinah hian he inah hian chhandamna a lo thleng ta a ti a ni. Hetan kan hriat tur pawimawh tak chu chhandam nei e, chhungkaw chhandamna a nia. Mi tam tak chuan thuthlung hluiah chuan a dik e, thuthlung tharah a ni tawh lo kan ti thin. Nimahse thuthlung tharah pawh a la ni zel a ni. Chuvang chuan tan vengtu hnenah pawh la leh pawl an tia tih kha Lalpa Isua ring la chhandam i niang, nang leh i chhungte nen a ti tlat mai a ni. Chhandam nei chhungkaw chhandamna a ni. Kan sawi duh lai tak mai chu mi malina Lal Isua Krista a rinna chu a pawimawh teh meuh ve. Nimahse a pawimawh lai taka chu Pa ber, Nu ber, Lal Isua Krista ringa Isua intulut tlat mi i nih chuan e, i nunah i nupui fanau ten Eng Krista an hmu anga, Pathian hnathawh ropui tak a lo lang anga, chu chhandamna chu an lo chang chho ve dawn a ni tih rinna atangin chhungkaw chhandamna hi a puan chhuah theih ta a ni. Chuvang chuan pa ber, nu ber kan van pawimawh teh lul em? Pa ber ka nih hi tia pa ber power, power chelek vak a, Thlarau Thianghlim thil tih theihna chang mang si lova, Krista lalna kan nih chuan si lova, Pa ber kan nihna kan hriat run ringawt khan awmzia nei lo tih te hi kan hriat a pawimawh hle mai. Chuvang chuan intihsak a khabe hmul zuah intih pa vel ringawt hi a ni lo. Lal Isua hnena intulut tak tak mi pa ber kan nih a ngai ta. Chuvang chuan Kristian chhungkaw dik sawi tur hian e a tawng bul lamah chuan chuti khati a Greek tawngah a patria a ni a, Hebraiah chuanin Mizpah a ni a, Latin tawngah chuan Famulas a ni a, a han tih duai duai khatiang a han chhui loh pawh hian e a fiah em em a ni ti ro maw? Kei leh ka chhungte zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni titu pa ber, a mawhphurhna hlen chhuak thei pa ber, nu ber, nu ber pawh nu ber a nihna anga a A nihna hlen chhuak thei. Bible-ina nungchang tha leh nungchang dik nu ber nun dan tura a sawi vawiinah hian kan sawi seng lo vang. Pa ber mawhphurhna a sawi zawng zawng mai hlen chhuak thei tur hian keimahnia chakna a awm lo va. Krista thil tih theihna kan mamawh tak zet a ni tih hi tun hunah hian chhungkaw nu ber leh pa ber te hian kan hriat a pawimawh em em a ni. Nu leh pa nei tawh lo kan nih pawn e kan sawi duh chu Rahabi hmeichhia in Lalpa mite lo humhim avang khan enthlatute a chhungkua chhandamna a thleng thei tih Bible ah hian kan hmu bawk a ni. Chuvang chuan i nu leh i pa khan la piang thar lo a nih pawhin e aw nula tlangval Lalpa khan intulut la Lalpa en la Pathian thu awi la Lalpa Chauh i thlir chuan maw, nangmah avangin i chhungkua khan chhandamna a thleng thei bawk a ni tih hi ring la puang chhuak la, chu i rinnaah chuan Lalpa a lawm dawn a ni tih hi vawinia hian kan hriat a van pawimawh tehlul em unau duh tak teh u. Chuvang chuanin tun hunah hianin in leh lo tha in tihsiak ringawt hi a hun lo ve. Krista lalna chhungkua kan nih hi a pawimawh tak zet a ni. Midang lawng kan tuksak thei lo. Mahni chhungkaw lawng, mahni luhna tur, mahni himna tur hi kan tuk tak tak hi a ngai a ni tun hunah hian tih hi kan hriat a van pawimawh em. Chuvang chuan ram dam lo mek leh tlu mek a hi a lo thawh chhuah theihna turin Aw Krista. Kristian chhungkua zawk a hi kan tlu hmasa kan tho chhuak lo thin a lo ni. Aw chhungkaw tin hi tho chhuak ila, Krista tihdamna chang ila e, ramah hnamah damna chu a lo thleng mai dawn a ni tih hi kan hriat a vawn pawimawh tehlul em. Chuvang chuan pawisa tam tak neih ringawtah, building chhawng sang neih ringawtah khan tun hunah hian i buai lo teng u khai. Chuvang chuan chhungkaw nuna pherh tial tial a, kan inrem chuang si lo va, nupa kan inhmangaih chuang si lo va, chhungkua inremna hmangaihna a taka a thleng chuang si lo a nih chuan kan Dunlop chu chhahin kan building chu mawi hle mah se e, lawmna tluantling hlimna zik tluak thlamuanna kumhlun tak taka kha kan chang thei chuang lo a ni tih te tun hunah hian kan hriat a pawimawh tak zet a ni unau duh tak te u. Chuvang chuan aw nupui pasal kan inzawmna kawng chungchangah te pawh hian thalai te hnenah pawh fuihna thu hi kan sawi ve duh a hei Lalpan puang chhuak turin min ti avang kan puang chhuak leh duh a ni. Tawi tein kan sawi lawk ang a, tun hunah hian a lar em em a kan hria ni tiro maw? Johnny Depp a te, Amber Heard te te nasa takin a inkhing a, an buai a ni tichuanin tunah hian Amber Heard te chu a chak lo niin kan hria a, a pawisa neih sa ai tam zawk a chawi dawn tih te a ni. Kan sawi duh lai tak chu e, inneihna hi e, a hmel a tha pawisa anga tih a pian a nalh saw se chu nei la ka hlim ang tih ngawt a ni lo, Lalpa neitu a ni em tih lampang hi a ni tih hi kan hriat a vawn pawimawh em? Hollywood film star ho ah te pawh chiang takin kan hria a ni. Inneihna ah hian kan fimkhur loh chuan e, chhiatna a ni tih hi Amber Heard te Johnny Depp a te chungchang ah pawhin tun hunah hian a chiang a ni tiro maw? Aw nang tha lai! Hallelujah! Inkhawmpuina KTP General Conference-ah nupui pasal va zawng ngawt suh aw. Khatah kha chuan a tak tak kha a lang fiah chiang vak lo va nia. I zawnna tur chu e, KTP inkhawm zanah ruah sur cherh cherh a thlia thawt vak vak lai khan a kal tang tang em, a ti fan fan em, a nunah nghehna a awm em tih atangin lo zawng ang che. Chutah chuan i che sual miah lovang tih te kan sawi duh a ni. Chuvang chuan nula tlangval lai atanga Kristian chhungkua hi din daih tur a lo ni. Sweet home maw? In nuam tak a lo nih theihna tur atan chuan thalai kan nih lai atanga bul kan tan hi a ngai a ni tih kan sawi duh a ni. Nu leh pa te u, kan inenfiahna tur chu fa te u in in nu leh in pa te thu zawm ro tih lai ringawt hi kan la a, nangni pa te u in fa te ti thin ur su tih te pawh kha kan hriat ve a pawimawh a ni. Hemi ringawt pawh hi a taka chang tur chuan e pa ber hi Krista ah kan awm hi a ngai. I fate enkawlna tur chu Krista ah zel a ni, Krista ah, Lalpa ah zel a ni aw. Chuvang chuanin Lalpa ah, Krista ah, lu atana Krista i vuan a nih loh chuan nangma chhiar zauna te, i finna te, i remhriatna zawng zawng khan han bei thin mah la e. I fa chu, i fapa, i fanu sual, A chhunga sual awm kha e, i um bo tak tak thei lo a ni. Chuvang chuan a Kristian chhungkua lehkhabu ropui tak tak te kan chhiar a kan ti thin a tha e. Amah erawh chu maw, kan finna leh theihna tinreng leh kan chhiar zauna nena han beih vakna hian han tang er teh mai le. Kristian chhungkaw dik takah min thlen lo fo. Kristian chhungkaw dik tak a nih theihna tur atan chuan maw, Lalpa Isua Krista ah kan inngah tak tak hi a ngai. Keimahnia Pathian Lalram a tak takah lo thlen hi a ngai. Chumi tur chuan inhawng la. Chumi tur chuan Lalpa ka mamawh che. Ka thlahlel ngawih ngawih che a ni tiin Lalpa lo intulut tawh ang che. Chutah ngei chuan mi malah Pathian ram a rawn thleng ang a, nupuiah fanauah a kang kai ang a. Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian tih te hi a ril em em mai asin. Isaka khan ka pa Pathian ka Pathian a rawn ti chho zel a. Jakoba khan ka Pa Pathian ka Pathian a rawn ti chho ta zel a ni. Chuvang chuan Hallelujah van pawimawh em? Naupang deuh hlek fanau la nei te kan awm phei chuan e, heng kan fa naupang chhia leh tha pawh la thlei hrang thei lo te chuan maw Pathian nungchang an zirna chu maw nu leh pa hian asin Pathian mizia chu eng nge nih pawh na hre tak tak rei nem keimah hian asin an zir ni. Chuvang chuan Pa berah, Nu berah Pathian nungchang, Krista mize dik tak a tak taka kan lantir hi tun hunah a hun ta e. Chuvangin kan ram leh hnam a tak taka a lo dam a, lo thawh chhuah leh theihna tur chuan aw mi mal tin hi i tho chhuak zawk ang u, Kristian chhungkaw dik tak din ila, chutah chuan ram leh hnam leh kohhran chu a lo dam dawn a ni. Lalpana thu kan sawi kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.